Chibaile vekule tuntruma chuan kumsang ni pakwa Korean thriller movie Emilian ti kan clear hole donani he movie hi thalai mi paria chanchin ni in ti siak na gema million khat dong tura ticket nei te an ni atira chuan in kim pa nga in game chu lim om takle nuam ti takin an khel hawa ma se chu lim na borok chu thil lo om taka ronin mung chuakin thil rap thak tak taka anin elte an che chuak ta ni chu game chu tu buat sai nge engwanga buat sai nge ni ti kan thir ho don ani movie ti ra chuan me che pakhat Eugene chu police ten thil an zot fi a Eugene chuan a thil ton te chu thilin he hi a thon thu chu ni survival game a tur thu le million khat loman ani tur thu khovel ma puan zar ani chuan mak an ti hlom le a tuma in chu hunrim chang chu bopel an phal lo atopa thalai mi paria chu game tel tur chuan thanan ni a chungte chu thil sem thin me chia chilo tak Eugene le sungho na nei lo mi pathau tak ado chu no chu zwar thin li ni in te chu thil record nuam ti takani college kalai kim chu no pangber ni in park chu navy ni thinin tuna chuan building ati fai thin thung yon chu tui hleu thiam ni in atop ber chu han office a thok ani thui tak an thlo nuin an paria chuan game an khelna turmun Australia an thlenga airport a chuan game an director chuan lo ngak ring to in game zong chu online manga record le endik vek turani reload te nuwa ven chuan run hruain ram noi le thaler ten paltlanga ven chuan khothim thleng an tlan zela atopa in pakhat thlengin game khel chung chu ta chuan anom don ani chu mun chu ring helin indang engma omlo wang chuan a re hle a zanria nei ma chuan director in game kalphung te shil fe in round sari om tur thole round khata pakhat an chwa zel tur tho shil bok chu wang chuan atopa pakhat bang chuan million khachun dong don ti nani puisa chu suitcase sa an kal nan tlata game to phuna kot mangin suitcase sun hong don ani game kal phung an soifia nuwa director le cameraman chuan kal sanin mun shanga anoma mase anjinga pakhat chuan CCTV manga anom na chu record le endik vek an ni ti thu an cheta a atuka tuikama chuan kal khomin round ma saber an tan don ta group nia in chenin anom na muna man romang chuan pum an siam turani group pakhat zok chuan tuilai taka fleck an lak chuan an chak zok don ani chu dan zom chuan man mo takin pum mang chuan tuifin ria chun pana atopa team pakhat han li Eugene le sungho te chuan fleck chula in mase team dang te chu an chuak vek don ti nani ho lovin chuak tur pakhat chu vote mangin an thlang don ani achak zok team te chu lung oi vak lovin mase director chu athu ber tlat si atopa hen chuan vote tamber mu in achwa ngai ta a hen chu thinjim le in chu game kalphung chu fair lo ti le a atuka round ni na chu tan le ni in director chuan thal panga ram hnuaya akapa chu thal chu zongin minute som main anon kenglet theu turani kenglet lo chon chuak don ani chu chau ni lovin thal pakha chu ram hnuaya athuk rulok ti shilbokin awain thal paruk ti nani pak chuan thal chu lama saberin yan ti le Eugene le kim te chuan an dota li chuan a topa thal chu mu ve in mase buai phili tak chuan au tawak mai hen ronga thal chu lo burwa ni in sangho chuan li au thom sha chuan a local ve a ani po chuan makti le in thal chu a phoingam trok ani huna top chuan li chu thalkeng lovin trapchung chuan ron leta chu vele director chuan ka thlutopin akal san ta dai mai le anwai chuan an thil mu chu an oi theimol lo sangho chuan hana ruanga mu thu te shilin atopa chu mun chu thwa sanan tumta a masen thil zong director chuan a lak sak veka wangin engma nei an nei lo chuti lai chuan director chu mi ang mai anui vak vakin cameraman chuan bana du thoshila mase puisa pek bilin thopuya du tlat thungani chu mun chu game tel te chuan chwa san tumin eitur nei lo chuan ram noya chuan an wakta a mase enganga hla a pokal se director chuan lo mu vekin
mun sang sanga camera lo da vek alo ni tei chuan shiatir na lekha adon tira game kalphung adik lo dan te hre chuakin inelna a in register lo thua soi chuaka director chuan in kim arwa man lok ani ringin thil thleng pal ani lawani ni khatan kal nuwa ram noi chu chwa san shamin ma se thalera nom nu chuan tui an tla chamta director chuan thil thleng chu hriain tui petur chuan ron kala ma se round thumna a in tran thu chu apuang le ta tlanga chuan tui chu omin chu mun chu an thleng turani chu thil ti theilo chu an chuak le don ani ti chuan kal chhun zom le in anin puitlanga kim chu tuitlak chamwangin thichepin pak chuan a thlan chu lia tir hiala chuti mek line Eugene le te chuan sangho chaw to tak chun puithung ma se sangho chu beidongin kalsan tur chuan a shila Eugene chuan tuine na lo let le tur thuwa tiamani atopa mi panga te chuan tui omna chon thlenga chuta chuan pak chu ati sa changna ron chuakin kim cho fop tamia mai Eugene chuan sangho chantura le te tumin ma se omna hlat ema wang chuan kal lo turin an lo danga chu wangin Eugene chuan thaler lai taka sangho cho thi ti rangai ta zana director lakata tlan bo tora ruwa man siamin ram noi zaw ema wang chuan camera ada vek chon ring lawani atuka chuan longleng chu lui kama muin khalan tumta a lui thleng director chuan azuan ring lawani atopa an pali chuan long khalin yon chuan longlenga karthung tuifon chu ron na ememin long chu an thunun tha thei ta me ulo wani thak takin longa chuang te chuan an long chu thunun thein yon chuan longleng ro athunun thei ta haulo mai chuti lai chuan director le cameraman chuan luyan chitla chu an ron record le a mase yon thimai tur chu cameraman chuan a record ngam ngang bik lawa director chu thin rimin yuna thilai chu ama nge na record ani inel na la bang te chuan yun chu mu in mase lo thi to a cameraman chuan akal thui ma to ni ti ngai to pa chuan a in thleng chu nu chha zelin inel na tel te chuan an lo zui theina na ti ni chuti lai chuan director chuan yuna thi dan record chu upload tumin anunga tang chuan tripod mangin chuta tuma bandwai thak takin director chuan athil ti tuma sha chuan abum koi te zoka cameraman chu soi sa zokin a chhun ta popa game tel ti chuan director in chu thlengin amut lai chuan lutin an soi sa a mase chu pa chu director ni lovin cameraman taksa zokaloni buman ni ti le en thak ring an ni ti atopa hri chuakin CCTV chu an ti cheta a speaker atang chuan directorin round thar an tran le tur thuron soi le in chumi round ma chuan dana omlo thole atopa bang chu an chak tur thua soibok chumi omza chu chak tur chuan an tha angai ani rilo te nuwa pa ka chuan poisa omna silver bomb chu mu in ma se thukru maka te chuan in chwa sana that chu ringin an chwa lo chuan an thiaringa ma se pa ka chuan in chunga om chu du zokin pona chuan directory na mu thering thung Eugene chuan te chu zuin ina chwa sana kimero pa kanen ina oman thlang thung pona te le Eugene chu silai nen director chuan ron kap zuin ma se wani thak takina ka follow lo mai chuti lai chuan pak chuan kim chu kis tu manga lem changin ma se athat ve ta si a athil ti chu camera thuruk pakhat chuan a cover vek te she haulo kimatha nu chuan pona chhuakin te le Eugene azong zuya Eugene le te chu thamwang takin khama chuan an lo thuduna in tha du na thinlung an pu ve haulo atuka pa ka chuan ron zong chhuakin te tha han tum chuan Eugene chuan lung chuan ron chuta popa ti chuan te le Eugene chia chu an bang ta reilo te nuwa director churon kalin round to bernan Russian roulette titurin ashila director chuan silai pein chuta chuan mu pakhat chau ama te chuan ti masak thlangin avoi khatna chuan silai mu chu lo om lawa mase maktak main te chuan voili thleng silai chuan in kapin avoi nga na ka don chuan director chu tinin director chuan rang takin akap ta zoka Eugene chuan thinrim takin silai nen director chu tin beta a mase director chuan achak thoshila mase poisa chu ngai twalowin akap lui ta thoni director chu tuipuya tlain athita a chumi nuwa te thitrep chu director kar chuan raiwatin chan himatuma mase thing chu supal hlawin te chuan thisena hlawna sa to ema wang chuan athita ni Eugene chu ke kalin a himna tura zonga atopa police car chu ram hnoi pona amulawin korea chuan alo le tle theita
chu Eugene Gemrap thak ta thon thu chu ni director ka hlum lo chuan directorin ama ka hlum thorin thu police te chu shilin an than thon shat vek nu chuan police te chuan an hotir ta a taxia chuan ma chuan nurse chuan thil in pek pe in chu cell phone alo ni phone chu ri in director chuan alo call ta dai mai le puisa lakna tur mun chu shilin dora tho na china chuan alo da ni chuti lai chuan police ten video upload thar chu mul in Eugene chuan abum ti le director poladam ti an chita a Eugene chuan director chu lo that thau lo silaya chuan amu re reng alo om lo wani thak takin director chuan a kaltir zok lo ni dora thlen chuan lokar chu pan ngalin chu ta chuan suitcase chu lo oma a coat man tur chu thil mak thlen ni December ni somthum pakhatani suitcase salak no chuan chu minia thil kheng chu hri chuakin director in game abwa sai chan po chu hri thiam ta a chu thil kheng chu kumni liam ta ni in chu dora chuan director nu pui chu kala Eugene chu case yarani a anu pui chuan mi anglo chu supalin chu pa chuan lo soisa a dora lawom ve te chuan video lo cover vatin director nu pui chuan chainom na tokin sangho lo thlen po chuan a tran pui hau lo restroom a omli po chuan tran pui lovin dora om dang pak han kim le Eugene te po chuan tran pui an tum hau lo atopa mia pa chuan director nu pui chu nuk chuakin a thatta lo ni engwangin nge tu manan tran pui lo ti director chuan ngai to afawin mia pa chu phabalak nan hal hum to ma se te video in chuan alana fochin rilo te nuwa director chu building atanga zuang thla in Eugene omna building thawani anu pui thina nge chuan tla in Eugene chuan million khat akuta kha in building chu kal santani khati zong khai movie kan thir ho tur chu ni e